Vawiinah hian mahni tana thil tha beisei pawimawh zia sawi ka duh a. Inlaichinna zawng zawnga pawimawh ber chu mahni nena kan inlaichinna hi a ni. Mi tam tak chuan an mihring mihrinna hi an ngaina lo. An chak lohna leh tihsual chauh te an hre reng a. An hlawhchhamna leh an tih dik lo te an theihnghilh thei lo thin a. An nihna aia danglam bik nih an duh a ni. Han san deuh hlek te, mize tha tak neih te, hmel tha deuh hlek nih te an duh a. Mi danglam tak an nihna leh Pathian anpui a siam an nihna kha pawm lovin anmahni nihna ah an lungawi thei lo a ni. An hlim loh chhan te, inlaichinna tha an neih loh chhan te an ngaihtuah a. Anmahni an inngainat loh vang a ni tih an hrethiam pha lo thin. Nangmah leh nangmah kha i inngeih phawt loh chuan midang nen in inngeih thei dawn lo a ni. Isua pawn nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh a tih kha. Nangmah i inhmangaih phawt loh chuan midang i hmangaih thei dawn lo. I thiante leh i chhungte laka mi tha tak nih i duh chuan nangmah chungah that i chhuah phawt a ngai a ni. I lakah zai dam la, zah ngai la, in ngai dam la, in hmangaih rawh. Midang lakah pawh i tha thei a nih chuan i chungah pawh that chhuah rawh. I thiante pawh i sawisel ngai si lova, engvangin nge i insawisel reng? I thawhpuite pawh i fak thin a, chuvang chuan nang pawh infak ve thin ang che. Midang thiam thil neih te i chhuang thin a, i thiam thil neih te kha chhuan a hun ve tawh e, i lakah that chhuah rawh. Hmasial vang emaw, duham vang a ni lo. Mahni inhmangaih vang a ni. Mi tam tak chuan mahni inhuatna leh chhungril lama dik lo bika inhriatna nen kan nung thin. Mi pakhat chuan, Ka hmelma chu tunge a nih ka hre chhuak tawh. Keimah hi ka ni, a ti. I hmelma kha nangmah bawk i ni em? Nangmah thil duh loh i nei avangin i duh chusam te, inlaichinna te i tihchhiat phah em? Dinhmun tha lo leh mi tha lo, i nun tibuai thei tur tam tak an awm. Chuvang chuan nangmah leh nangmah kha lo indo suh. Zing i thawh dawnah pawh nangmah dik lo awm zawng zawng te, i lan dan a mawi lo i tih te leh i tihsual tawh zawng zawng te ngaihtuah suh. Engvangin nge college kha ka lo kal hram hram loh le? Engvai nge mahni inthunun theihna ka nei loh le? Engvai nge niminah khan ka thinrim le? Tia inngaihtuah lovin nangmah awm thil tha te chauh kha ngaihtuah ang che. Chak lohna te i nei a, tih dik loh te pawh i nei mai thei e. Mahse mi zawng zawng hian tihsual chu kan nei vek alawm. Nangmahah khan a tha lo aiin a tha lam a tam zawk a ni. A tha lo lam chauh ngaihtuah khan mi tha a nih tir lem lo che. Hun kal tawh a thil i tihsual ngaihtuah khan hma a sawn tir lem lo che. I nihna ah i lungawi chuan hma i sawn chak zawk dawn a ni. I inngainat phawt chuan hla takah i kal thei zawk ang. I thil neih loh chu pek chhuah tur i nei lo. Chhungril lamah thawhrimna i pai reng a, inhuatna i nei a, i insawisel a, thiam loh i inchan tir reng chuan hetiang thil chauh hi pek chhuah tur i nei ang. Mahni chunga that i chhuah thei loh chuan midang chungah pawh that i chhuah thei chuang lo ang. I inngaidam thei loh chuan midang pawh i ngaidam thei lo vang. Mahni pawh i inmil theih loh chuan i chhungte nen engtin nge inremin in awm thei ang? I thil tih theih tha ber chu mahni inhmangaih a ni. Mahni inhmangaihna i neih phawt chuan midangte pawh i hmangaih thei ang. Mahni chungah zaidamna i lantir chuan midang chungah pawh zaidamna i lantir thei ang. Nangmah atanga intan tur a ni. Chak lohna leh tihsual tam tak ka nei a, ka hneh hunah, ka thinrimna ka thunun theih hunah, mahni ka inthunun theih hunah, ka sawi loh tur sawi ka bansan hunah mahni ka inhaw tawh lo vang, ti a, engkim fel fai taka tih i tum hun i nghak tlat a nih chuan i dam chhunga i nghah a ngai ang. I inthlak mek lai khan i nihna i pawm tur a ni. Pathian chuan chak lohna i nei dawn tih a hria, ama siam che i ni. A tan chuan thil mak pawh ni lem lo. I thil tih te kha mak a ti lo. A chhan chu a hriat lawk sa vek vang a ni. Harsatna i tawk dawn tih te pawh a hria. I awmna hmun tur dik tak nia i ngaih i la thlen loh avang khan mahni intihrehawm tur i ni lo. A thleng tawh an awm pawh ka hre lo. Kawng eng emaw tala hmasawn ngaihna hi kan nei reng dawn. Pathian chuan amah ka inghah theih nan chak lohna te hi min pe niin ka hria. Ropui leh zualna i awm theih nan a thlak danglam zel che a ni. Tuna ropuina i channa kha nuam ti takin awm ang che. I duhna takah awm lo mah la, i awmna thinah i awm tawh lo a ni. I la kal zelna tur thui tak kha thlir lo la. Pathianin a lo hruai tawhna zawng zawng che thlir zawk la, a hnenah lawmthu sawi ang che. Pathianin min hruaina kalkawnga ka awm meknaah hian ka lungawi a ni ti thei te hi mi puitling tak an ni. Zawhna ka dawn pakhat chu theih ni se, keimah hian thlak duh enge ka neih tih hi a ni a. Min lo ngei lo ula, ka ngaihtuah fe hnu pawh hian thlak danglam tur engmah ka hre lo. Ni e, hmasawn ngaihna leh thlak danglam tur tam tak ka nei tih ka inhria a. Nimahsela, ka chak lohna te hi ka rilruah hian a awm reng ngai lo a ni. Ka tlakchham te, ka hlawhchhamna te leh ka tihsual tawh te hi ka ngaihtuah chhuak fo ngai lo. A chhan chu ngaihdam ka ni tih ka inhria a, chhandam ka ni a. Danglam taka din leh Pathian anpui a siam ka ni tih ka inhria a ni. Mahni inhaw chunga hun hman nan nun hi a tawi lutuk. Inngaitlawm tak chungin keimah leh keimah hi ka induh a ni tih ka sawi duh. Ka lan dan te, ka mizia te, ka fiamthu duhna te, ka taksa awm dan te, Pathian min siam dan zawng zawng te hi ka duh vek a ni. Mahni induhna thu sawi chhuah hi a ropui hle a ni. Kg sawm tal ka paih hunah chauh ka induh ang. Ka tawng tlem thei deuh hunah emaw, ka dawh thei deuh hunah chiah ka induh khawp ang ti mai lovin tuna i awm dan ang ang kha i duh khawp tur a ni. Pathian chuan tuna i awm dan ang ang kha a pawm thlap a ni. Tihsual, tih dik loh. Tlakchham leh hlawhchhamna i neih zawng zawng te nen khan a pawm che a ni. Zin kawng zawh mek i ni tih a hria a, tlem tlemin a thlak danglam che a, a pawm che a, chuvang chuan nang pawh i inpawm tur a ni. Tha a ti che, nang pawn tha i inti tur a ni. Ka fapa nen hian basketball kan khel thin a, a naupan deuh lai chuan ka hneh ziah a, a lo chhang lian ve zel a, a thiam ve telh telh bawk a. Nikhat chu kan khel leh a, min hneh ta mai a. A tukah chuan kan khel leh a, hnehtu ka ni leh ta a. Tichuan ni tam taka ral hnuah chawikhawmna kan kal a. Ka fapa chuan, Ka pa, basketball kan khelh lai thil thleng te kha hrilh la, a ti a. Kei chuan phur takin, Mahnia kan inkhel chu nalh lutukin a ball score tur ka lo dang a, ka ti a. Ka fapa chuan, Ka pa kha mi lo zawk, ka hneh tum zawk che kha hrilh rawh, a ti a. Kei chuan hneh a ka awm lai kha ka hre tawh lo. Hnehna ka chan chiah kha ka rilruah a awm tawh a ni. Tlawm zawk ka nihna kha ka thluakah a leng pha tawh lo hrim hrim. Ka hlawhtlinna, hnehtu ka nihna chiah kha a langsar tawh zawk a ni. Kan in enkawl chho dan hian nasa takin kawng ro a su a ni. Thenkhat chuan an thil chan te, an tlin lohna te, an tihsual te leh beisei an phak lohna chiah te an hre thin a. Chuvang chuan a eng zawngin an ngaihtuahna an hmang thei lo va, an tihsual ringawt kha an mitthla ah a lang thin. Keini chuan kan hlawhtlinna te, hnehtu kan nihna te, Thlemna kan hnar lai te kan ngaihtuah fo zawk tur a ni. Mi chanchin tha lo midangin an sawi i hriat laia engmah i sawi ve duh lo te, theihtawpa hna i thawh te, tha taka presentation i pek te kha hre reng zawk ang che. A tha lo lam thil te khan i thluakah hmun tam zawk an luah tur a ni lo. I that lohna lai chauh i ngaihtuah reng chuan Pathianin a din chhan che i tihlawhtling thei dawn lo a ni. Ni e. Thil tam tak min dan tumtu an awm ngei alawm. Amaherawh chu, i hmelma lian ber kha nangmah i ni em? Dinhmun inzir loh lai te a awm a, miten min do chang a awm. Mahse heng zawng zawng te ngam hun a awm, buaina ber zawk chu nangmah leh nangmah kha i indo em? I indo tlat chuan i dam chhan i ti hlawhtling thei dawn lo a ni. Pathian chuan thil pek hran, mize hran, Dawhthei dan hran theuh min pe a. A chang chuan midang an kan tum lutuk avang te hian kan inhuat phah thin. Pathianin ni tura a duh che kha i pawm mai tur a ni. Kawng hrang hranga hmasawn ngai, chhang zel tur theuh kan ni a. Amaherawh chu kan nihna kan hloh tur a ni lo. Kei pawh mi zingah chuan ka tawng tam lo va, thurualpui ka awl a, ka thinchhe lo va, ka lungawi lo khat bawk. Ka tan chuan thil thar a ni lem lo. Ka pa boral khan ka pa ai ka awh a ngai a, kan kohhran ka enkawl a ngai tih ka hria. Amaherawh chu ka tlin loh zia ka inhria a ni. Thu ka sawi ngai lo va, training pawh ka dawng hek lo. Ka pa khan ze nghet tak a nei a. A zia kha thu nei tu zia leh thu a sawi pawh a ring taka a va, mipuite ti phur thiam thin mi a ni. Kei chuan khatiang anga chakna kha ka nei lo va, ka pa thusawi ang khan ka sawi thiam ve kher lo a ni. Midang nen ka intehkhin a, an awm anga awm kan tum ve chuan tlak chham nei bik angin ka inngaih phah thin a. Mite angin thiamna ka nei lo, te kan ti thin. Mahse hei hi hre reng rawh, Pathian chuan i dam chhan ti hlawhtling turin i mamawh zawng zawng a pe che ni tih hi. Mi ze dang mamawh tak tak ni la chuan a dang a pe em em ang che. Chakna, thiamna, hmel leh nu leh pa dang mamawh ni la chuan a dang a pe tawh ang che. Mi dang ena intehkhin bansan la, intlanchhiakna chuan tlan ve rawh. Ka pa ang kha ka nih lohna leh chakna ka nei lohna te chu ka hre lo lui tlat a. Pathianin min pek ang ang hman tangkai ka tum zawk a ni. Ka hriat chhuah tak chu ka mizia te, ka thiamna neih te leh chakna ka neih te hi keimah nen a inmil chiah chiah a. Ka tih tur hlen chhuah nan a tawk chiah a ni. Ring taka thusawi a, mipuite tih phur ve kher ka ngai lo. Ka pa tih dan a ni a, a nihna a ni. Amaherawh chu Pathian chuan a hran theuhin min siam a. Ka pa tih dan a ni a, a nihna. Keimah awm dan ang angah leh Pathianin ni tura min duhah kan lungawi mai tur a ni. Midangte thil nei awh kher a ngai lo. Tu emaw hmel emaw, zia emaw kha nei ringawt mah la, i tan a tangkai lo vang a, tichhetu che a ni thei a ni. Intlansiakna i tlanna tur atan i mamawh tur pek i ni tawh. Thiamna, mizia leh hmel pawh i tana tha ber i nei a ni. I san dan pawh a tawk chiah a. Seilenna chhungkua pawh i tana tha ber te an ni a. Tlakchham i nei lo va, mak tak leh hlauhawm taka duan i ni. I kalna turah kal la. I thiamna te kha ring tawk la. I zia pawh mite zingah thup kher a ngai lo. He khawvelah hian nangmah ang tumah an awm lo. Hmelma pa chuan midangte nun entawn a, an lan dan anga lan tum a, an hlawhtlinna leh an thiamna te en turin a thlem fo dawn che. Amaherawh chu heng thei i nun dan tur a ni lo tih hria la, lo hnar ang che. I nihna ang ang khan lang chhuak rawh. I tih theih ang kha miten an ti thei ve kher lo. Midang anga nung tura hriak thih i ni lo. I nuna hriak thihna, duhsakna, malsawmna te kha i tan chauh an ni. I nihna lo anga lan i tum tlat chuan duhsakna leh hausakna te i nunah i tawng dawn lo. Mite ang nih lo vanga chhungrila dik lo tlat anga inngaih te hi Pathian duh zawng a ni lo. Mipui hma thusawi tur chuan ka ding chhuak ta a. Ka pa ang ka ni lo. Ka thla a muang a. Au pawh ka au ring ve kher lo. Ka chak lohna anga ka ngaih kha ka chakna a lo ni zawk si a. Mi tam takin ka thusawi tlawm tak te an lo ngaithla ve zel a. Pathian zarah an pung ve zel bawk. Mi danglam bik i nihna kha paihbawi tum mai ang tih ka hlau khawp mai. I chak lohna anga i ngaih nimahsela i chakna ni si vang te khan i rilru a hah thin em? Mite an tumna kha paihbo la, Pathianin ni tura a duh che kha ni la, pawm mai rawh. I mizia te, i thiamna te kha tihpalh thil thuin a pe che a ni lo. I ze zawi tak te, i tawng tlemna te, i thiamna te kha i khawvel nena inmil thlap turin a pe che a ni. I damchhan ti hlawhtling turin i mamawh engkim i nei a. Thian pakhat, zaidam, themthiam tak, amaherawh chu tawng zung zung chi, pehhel nei lem lova thusawi mai chi hi ka nei a. Nikhat chu an nu nen a inhau a, an nu chuan, Joel-a ang tal saw i ni thei lo vem mi? a lo ti ni awm a. Ani lah chuan, Isua an ka duh zawk, a ti a. Mahse an nu chuan, Isua an chu a tha lutuk, mahse Joel-a an saw tum phawt rawh, a ti a. Hma lam panin kan chhang lian zel thei. Nimahsela Pathianin ni tura min duh chu kan sual let thei lo a ni. Ze tha zawk, dangdai zawk, thiamna dang neih leh i thenawmte an duhna ringawt neiin i nun kha hmang liam suh. I nih tur dik tak i ni zawk a ni. I hriat loh chu i thenawm pa khan nangmah an a lo chak ve ngawih ngawih thin zawk a ni tih hi. I thatna lai zawng zawng an hmu a, nangin i thatna lai i hmu ve thei em? I inhmangaih a, i thiamna te i pawm a, chak lohna leh tihsual te avanga inhaw lova i awm hunah I nun a danglam ang. Thil tha chauh beisei ang che. Thenkhat chuan midang sawisel te hi kan hre em em a, i kianga awmte hnenah khan vawiin chu i lang tha lem lo khawp mai. I thawmhnaw ha kha i inhmeh vak lo, i ti ngai lo. I rilru chuan i ngaihtuah a, mahse i sawi chhuak ngai lo. Anih chuan engvangin nge i insawisel bik reng? I insawisel khan Pathian thil siam i sawisel tihna a ni. Lalpa, keimah hian siam sual i nei a ni i tihna ang vel a ni. Mahse Pathian chuan tihsual a nei ngai lo. I that lohna lai chauh sawi chhuak suh. Inthunun theihna ka nei lo. Engmah ka ti dik thei lo. Ze tha tak pawh ka nei lo. Ka rihna pawh ka paih thei lovang. Ka ngawl veina te pawh ka hneh thei lovang i tih thin te kha zip phui hmak rawh. Mahni indah hniam kha sim rawh. Hmelma dang i mamawh belh tawh lo. Midang chunga that i chhuah ang khan i chungah pawh that chhuah rawh. I chungah khawngaihna, zahngaihna leh hmangaihna lantir rawh. Zing thawh ve leh a darthlalanga in en pah a, ka tar tawh hle mai. Ka vun pawh a chuar ve nasa tawh hle mai ti lovin. Hmeltha pa hmeltha nu, zing thaw nuam le. Pathian anpui a siam ka ni a, keimah hian lal thisen a luang a ni, ti ang che. Ka thian pakhat hi kohhran pakhata pastor a ni a, chawlhni chawhnu apiang hian min lo call a, sermon tha tak taka puan chhuah thu min rawn hrilh thin. Min fuihtu tha tak a ni a. Min ti phur thei em em a ni. Nikhat chu interview ka neihna min zui ve a, life a darkar khat lai pek chhuah tur a ni a, ka la naupang a, ka zam bawk a, ka hreh ve khawp mai a. Kan zawh hnu chuan ka ti tha khawpin ka inhria, zawhna pawh ka duh ang thlap thlapin ka chhang thei a, a aia tha leh tur pawh a awm chuangin ka hre lo ka ti a. Khata ka thil sawi khan a nun a thlak danglam thu min hrilh a. A nunah khan a thil tih that thu a lo inhrilh ngai miah lo a lo ni. Thu a sawi zawh apiangin lunghnur takin a haw a. A aia tha zawk a sawi theih dan tur te, fiah zawk a sawi fiah theih dan tur te a ngaihtuah fo thin a. Kum tam tak pastor a nih tawhnaah khan eng thil nge a tih dik loh tih ngaihtuahin biakin a chhuahsan thin. Keimah leh keimah ka infak ri a hriat khan. A nunah danglamna lo thleng ta a ni. Midang fak chu a thiam lutuk. Nimahsela amah leh amah kha a lo infak ngai lo a ni. A fel lohna te, a tluk sualna te leh theihtawp a chhuah lohna chauh te kha a lo hre thin a ni. Bible pawn i rinawmna thawhlawm chu nangmahnia awm thil tha tinreng hriat famkimna tiin a sawi. Thil tha lo ringawt ngaihtuahin i nun i hmang thei lo. I chak lohna hlawhchhamna te leh i tum anga i awm loh thinna te chauh kha ngaihtuah suh. I rinna thawhlawm i hmu thei lovang. I rilru kha thil tha leh i rilru kha thil tha leh i thil tih dik lam chauh ngaihtuah thei turin sawi zawi tha rawh. I thawh tur zawng zawng thawk zo nghal vek lo mah la, eng emaw tal chu i thawk chhuak tho alawm. I ngawl veina kha la hneh chiah lo mah la, nikum ai chuan hma i sawn tawh zawk a ni. I fate tan hun zawng zawng hmang vek lo mah la. Sikul kal turin i inpeih tir hman a, thawmhnaw i hak tir hman a, an ei tur i siam sak hman tal alawm. A tha lo lam ringawt i hriat reng chuan nun nuam takin i hmang thei lo vang. I thil tih that te kha hriat chhuah fo tum ve la, chu chuan hmasawnna turin a pui zel ang che. Nuam taka nun hman a harsa ang a, hmasawn pawh harsa dawn a ni. Thu ka sawi zawh piangin, Lalpa, tha taka thu min sawi tir thei avangin ka lawm e, tiin ka tawngtai thin. Engtik lai pawn ka che tha chuang lo, mahse ka rilruah chuan ka che tha reng zel a ni. A duhsakna, a hriak thihna, a malsawmna ka nunah ka dawng tih ka inhria a ni. Kawng tam takah hmasawn ka ngai tih ka inhria. Kei aia tha leh ropui zawk pawha thu sawi thei ka hre teuh. Mahse pawi ka ti lo. Kan intlansiakna kawng a inang lo va, keimah hi tha ka inti ber a ni. I nunah khan dotu tam tak i nei. Chuvang chuan nangmah leh nangmah tal kha chu indo suh ang che. Nangmah ngaisang bertu che chu nangmah tho i ni tur a ni. Nangmah kha tha i inti ber tur a ni. Tha inti lutuk suh, inngaitlawm rawh, inphah hniam rawh. Tiin kan inzirtir thin. Mahse i hriat reng tur chu engkim siamtu Pathian chuan nangmah nunna thaw a thaw lut a ni tih hi thiamna, theihna tam tak a pe che a, duhsakna lal lukhum a khum tir che a ni. Mahni inngaihnepna, chak lohna leh hlawhchhamna ngaihtuah chungin nun hmang suh. I tih that te hre nawn fo la, i theihna te lantir la, i thiamna te mite hmuhah pho chhuak ang che. In hmel mah lo la, in ngai hlu ang che. A tha lam chauh i hriat a. Lalpa, ka en chhuah theih nana min pui avangin ka lawm e. Thil pek min pek avang ten ka lawm a. Ka suangtuah phak ngai lohna hmuna min hruai avangin ka lawm e, i tih chuan rinna thawhlawm lak tur i nei dawn a ni. Kawngka thar inhawng te. Hun tha inher chhuak te i hmu dawn a ni. Midangte chawimawi i thiam viau tawh mai thei. Nangmah leh nangmah inchawimawi pawh thiam ang che. A ri a sawi chhuah kher pawh a ngai lo. I rilruin i ti tha hle mai. I thawk tha hle mai. Midang i tanpui avangin i ti tha e, i ti mai dawn a ni. Midangte chan tha i pek ang kha nang pawh inpe ve rawh. I thiante kha an lan that thu i hrilh a. A nih chuan i lan that thu i inhrilh ve tawh em? I thawhpuite i fak thiam em em a. A nih chuan i infak ve tawh em? Tihsual emaw hlawhchhamna i neih tawh te kha inrah beh tir suh. I tihsual khan i tih tur a thulh tir thei lo che a, a thlak danglam hek lo. I hlawhchhamna leh kawng dik lova i lo kal tawhna te khan mahni insitna siam sak che suh se. Midang laka zah i ngai thei ang khan i lakah pawh zah ngai rawh. Mahni inngaihdam i zir tur a ni. Bumtu chuan inthiam lohna, hrehawm tihna leh phu lova inhriatna te a lo thlen thin ang che. Hlutna nei lo leh beidawng a awm turin a duh che a ni. A thang kamah tlu lut suh. Kolosa bung khatah khan, Nimahsela tunah zawng a hmaah chuan thianghlim tak leh hmelhem lo leh sawisel bova a dintir tur cheuhin tih kan hmu. Tihsual leh tih dik lohna tam tak i neih tawh vang khan hrehawm ti suh. Mi zawng zawngin an tisual ve vek. Mahse Pathian hnenah ngaihdam i dil khan i hmingchhiatna zawng zawng a hliah khu a, tihsual nei lo angin a hmu che a ni. A va tha tak em? Tihsual nei lo angin i inhmu ve thei em? I inhuat a, inthiam lohna nen i nun tlat chuan i hmelma lian ber kha nangmah tho i ni tihna a ni. Pathian chuan mi thianghlim, sawisel bo leh hmel hem lo kan nih thu min hrilh tawh a. Chuvang chuan amah nen inremin awm rawh. I thil tih tawh zawng zawng khan i dam chhan a ti bo chuang lo. Isua khan Peteran a phat dawn a ni tih a hre lawk sa a. Nimahsela a zirtir ni turin a thlang tho a ni. Engvai nge midang a thlan mai loh? A tisual dawn tih a hre reng sia. Pathian chuan chak lohna kan nei avang hian min thlak tir kher lo. Ti ta se chuan tuman damna chance kan nei lo vang. Isua thihna hneha thawh leh khan Mari hnenah a zirtirte hnena a thawh leh thu hrilh turin a ti a. A bik takin Petera hnena sawi turin a ti a ni. Petera pawh kha a tihsual tawhte avangin indawm kun mai lovin a inngaidam a, a chungah zahngaihna a lantir a ni. Kohhran dintir a nih pawn Peteran thu a sawi a, mi sang tam takin Pathian an hriat phah a nih kha. Bible-ah hian Pathian chuan thil tisual ve thin te a hmang tangkai thin. Abrahama pawn a nupui ni lo lakah fa a nei a, Davida pawn mi nupui a chhuhsak a, Zona pawn Pathian a tlanchhiat san a, Ninevi khuaah a kal duh lo a ni. Enge Pathianin a tih? A chhan chhuak a. Ninevi khuaah a kaltir ta tho a ni. Pathian chuan min bansan ngai lo. Kan tihsual zawm thin chu keimahni leh keimahni kan inban thinna hi a ni. Mosian Sinai tlanga thusawm pek a lak lai khan Israel fate lo enkawl turin a u Arona kutah a dah a. A thang bo rei em avangin mipuite chuan Pathian dang chawimawi tur an mamawh thu an sawi a. Arona khan Jehovah an chawimawi tih a hria a, Israel fate an chhan chhuah dawn pawn Mosia ai thu a sawi tih a inhria a. Pathianin saltana lak atang a chhan chhuak a, tuipui sen a inthen tir tih pawh a mitin a hmu a ni. Amaherawh chu, mipuite hnenah khan an rangkachak te ken khawm tir a, a rawh tui a, rangkachak bawng no lem an siam a ni. Mipuite chuan Pathian an theihnghilh a, milem Pathian an bia a. Tlang atanga Mosia a lo chhuk khan, Sebawng no lem leh Arona leh mipuite saruaka an lam lai a hmu a. Tlanga Pathian nena inpawlna hun tha tak an neih laiin, a mite ve thung chuan Pathian an lo theihnghilh mek zawk a. Pathian chuan Arona kha a tih boral duh mai inring mai thei. Mahse Pathian chuan Arona kha puithiam lal hmasa ber ni turin a thlang a ni. I nun kha i thil tihsual tawh emaw? Thlemna i tawh emaw vang khan teh kher suh. Hei hian i nun hlutna a ti bo chuang lo. Inthiam lohna leh insitna i nei te khan i nun a ti hrehawm dawn a ni. Pathian chuan a ngaidam tawh che a. Chuvang chuan nang pawh i inngaidam tur a ni. Zah ngaihna a pe tawh che a. Chuvang chuan nang pawh i chungah zah i ngai tur a ni. Pathian chuan khawiah nge a hruai dawn che i hre lo. Arona kha puithiam lal ber leh zakai ber a ni ang tih tunge ring phak awm ang? Pathian chuan i hma hunah khan thil tha tam tak a la buatsaih sak che a ni. I tan i nun i hmang em? I tan i awm em? I chungah ngil i nei em? I chungah zah i ngai thin em? Pathian i hmangaih tih ka hria. Chuvang chuan nangmah i inhmangaih ve thei ang em? Midangte pawh i ngaidam thei tih ka hria. Chuvang chuan nang pawh i inngaidam thei ang em? Midangte i fak thin a, nang pawh i infak ve thei em? Thil tha lam chauh i ngaihtuah thei em? Hun kal tawh vang te khan inti hrehawm lo la, i tihsual tawh te leh chak lohna te hre reng suh. Siam zawh tawh i ni lova, Pathian siam that mek i ni. Vawiin hi i tan chhan chhuahna ni a ni ang a, daltu che an chim ang a. Inhmuh that theih lohna te a bo tawh ang. I thianghlim a, sawisel bo i ni a. Hmel hemna i nei lo. I kaisang ang a, daltu apiang che i hneh ang a. I duhthusam te i tihlawhtling ang a. Pathianin a siam chhan tak che. I tihlawhtling dawn a ni tih Isua hmingin ka puang e. Amen.